DAMLAI THLA-true THLA Google an soi chu shejing view mai la atak kala hmulo te zinga mi ani chuti mek lai ro chuan kanu pa kapu hian aneya kanuin min thil thin ipu lo hodon chuan office ban hu nom vela alo khu kharemo kongka alo kik thina kanwa enin tu man lo ngai chuang lova ipu lo hodon hnai ni chuti in choi kan lo siama siam zo hlim kil man chi in ron ho thin ati kanu naw kapute nen hin kanin kom ngai hle a putu kan ni ti hian oi lo fo thin department pakhata SA ina oma amai ro chu accident wangin har satna nei deuh bok nen a ai ka kalmai thin khodang chung te hnai vai nei lo na ni boka in kan lu aveya ni khat chu tlailama in hnuai tanga lo chho chu lau hlop mel dang lap mai hi ron pu ho ta tlat maya a khur dera engemaw tak atong ti chu karal rin ngal thei maya kabiaka achan ka zo pon min chang du tlat lova a hnu fe a ngai ano chhohnu chuan min hrilta a in hnuai tanga ron chho kha keima ang chi nen hian kanin toka a hlau hle ni ti min hrila hunte liama lungleya ka chho soka fawa mo ruak nun chho lai ani boka ka huan teres vek in atanga hlavak lowa ka zukala engem poti lovin zo thli film ka donga ngolam ka thlir kwal mai maya chutia thoveng taka ka om lai chuan kabula om ve om tlata hriat na ka nei tlat mai boruwa karon in thlaka thli thohum humma se thli ro chu ron thleng lova min uap tu chu adang ta zar mai le ka om le thei lova min tur tu le min nor tu chungril lama ka nei tlata dar som pakhat chau alaria han ho chu ti in ngai thalo na ka nei chu ka shelo der lui tlata nima sela launa nei lo ma ila rilru lama ho turamin tur tu anat em awang chuan muangcha ngai siamin ka ho tabau pawa kan veng le kan huanin kara hian thlan mual kan neya paltang ngai thina thlan mual chu chong ka handak chho che chu information atangin kapute mingpum le kumza choin athi thuan ron puang talau lo mai ka beng cheri emni nilo an puan non lena ma aya chiang ringin anon puanga kabing mup mai mani damlai thla mu hi an dam rei ngai lo wan tia tak ni mo arama khan kapute khan ho turin min ron tur ani thei mai angem ole tlom ngai chua phut let nei mi lo min che sak tu MASTEA chunga lom thu ka soya che ti rol chonin tutorial lampang a changka chang che to mai the halo ta na thil changkai tak mai kan ko mu lenga Facebook like kan mang na sa han open la Facebook like kan open la kan man hianin ka che an siam thuna mi thalak i view te video review te message ko sum te kan file ek chia kan ti tangkai to lo om thin ane chu Facebook like bi ka hianin thalak emo application atanga I download I save fang chi bo mi asi lova memory di tholan amani chu menu ani luta clean space ani lutanga kalau clear zo do chia a tam mi tuk lo mai thea ta hian thang ka chu ka clean zo che hnu minute nga hnu a po 2.21 MB lo hanani chang ka ta chonin somthum somnga za ta po mang in han rim view chuan in clean nga lo chuan han tik ke ula chung ber hi chuan a all tikanga clean teni clear teni klikanga tikhanin internal memory khat hol pha sat mang okaka phone storage memory ti thol dan sang oma chung jinga pakhachu ni kalome ilo view vain kaloma mizo ini chuan subscribe vero